Tuntuma chuan serial killer nu pa chanchin kan ngai thla hole don ani ama sa in melo subscribe tu te chunga lom thu kan soye melo subscribe lo te pon melo subscribe ve turin kan so ma che o Charlie Adele Williams hi Stockton California akum sang ka zakwa somnga paruk October ni soma alo pianga Apasal Gerald Armand Galigo a ero Sacramento California a sang ka zakwa somli paruk July ni som pariata apiang thung annu pa he pongswal le mi tha ching American serial killer and rapist ni in kum sang ka zakwa som sari pariat le sang ka zakwa som riat in kara khan Sacramento California munate Nevada le Oregon ate mi som pakhat lai an that ani Gerald Armand Galigo a hi anu chu meche injuar sex worker ni in apa chu miswal zela changa tlan chuat atum nalama police officer pakhat ka phlumin sangkha zakwa somnga panga khan Mississippi Ages Chambara ti hlum masak berani Gerald ta no pangte ani lai atang hian anu dor tu te hian anti du da ba ka then khat chuan mechat mi patna hri thlang nanan manga kum som mi lek ani lai hian an then omte in arok wangin man ni in apoi tin chho nu a twal thana wanga man ani ma hian voisom ni pathum lai police ten an man mana kum som pani ani lai in mecheno pang kumruk a upa mechiat mi patna lam hoya a khoi wangin California Youth Authority Facility a atang bok alo pui tin nu hian bartender na te thokin truck driver te po ani thin bok anupui Charlie ni nen anin nei ma hian nupui po anei nual mana ama fanu ngai po a khoi ching pen ani anupui Charlie and Adele Williams si ero chu chungko om thei tak ni in apa hi asum don na a hlo tling hle a anu hian an pa sum don na troi om thinin annu pa chuan an jin kwal thina ma se anu car accident panga boxop ta ka tang chuan anu ai o in apa chu azui thin ni Charlie ni hi anau pan lai chuan meche jak zum takle fel takani thina ma se a hanula chho chu anun kongzo swalin zule dam doi ti aching chho tan ta a pasal house tak heroin ti chinga neya ma se anin nei reilo apasal hian asoi dan chuan annu pain kara Charlie ni nu le pa anin ro thin ba ka Charlie ni hian nu panun an man don reng rengin meche inzuar pakhat tal tel ve se adu that zelani ati ti chuan apasal nen anin then nu reilo te a sipai pasala anei le a ma se apasal hian ngai zong dang nei sanin anin then le a chumi nu loka chuan Gerald tanen hian September ni som sangkha zakwa som sari pasari a in tongin an cheng dun ta a tharei lo te nuwa pasal chuan kum som paruk leka upa meiche pakhat in phel ro kalam thin chu an bula cheng ve turin a ron hruai ho a an pathum chuan nu panun an hmang ho thina ma se apasal Gerald ta chuan an in khoi arem tilo ama an khoi dun chia a phal sakani trung kha chu ana thok bang in a thlen chuan anu pui le chu tlei rol chuan sex an lo mang dun a mu in anu pui Charlie ni chu ku thlakin chu tlei rol chu a the chhuak boka chu ta tang chuan anu pui Charlie ni chu nu panun aman pui du talo wanga ma se anu pui Charlie ni chuan apasal hian ana thona a meiche dang amut pui thin rengani kum khat lai ave nu chuan apasal Gerald ta chuan ama ti phur tur meiche dang ama mo belani ti anupui Charlie ni chu shilin meiche dang nu panun man pui tur zong tur chuan ati a anupui Charlie ni chuan apasal Gerald ta soi ang chuan phur takin azong ta ngala achan po a an pui ne na mi pat meiche na mandu mi lesbian ani wangani heta tang hian an nupa in mi pongswal le tha an tran chhota ani kumsang ka zakwa somsari paria chu ni somni paruk chuan kumsom paruka upa Sandra K Butlari chu Spark Nevada a Green Breast Shopping Center lampana akal chu an mu nun berani ta a heti lai hian Sandra Butlari hi an inatanga atlan bolaya ni awangin
police te hian an zongina an chui ngor lem lo Sandra Butler hi Charlie ni le apasal Geralt te victim masaber ni a rin ni ma se he kesa hian police ten evidence an nei lo kumsang kha zakwa somsari pariat September ni soma chuan tlei rol pahni Rondas Kelly kumsom pasari opale Kipi Vogt kumsom paruka upa chu Sacramento Mall atangin Charlie ni chuan anwana chuan ti derin athlem luta Geralt hian pistol nen tha alo wa ngalin an rubawa Geralt hian zan khwa in voitam tak an pani hian Baxter California huna pong suala atoka chuan Slot House California huna phur chuakin Geralt chuan chuak turin atia motor ke herna thir chuan wathlu in a pistol .25 caliber chuan an lua aka ve a ma se Kipi Vogt ichu thingal mai lovin tlanchiat tuma Geralt chuan alua voithuma kap non le ani hemi tuma azaw thauzia Charlie ni hian anu dai an man chu nuwa zela tan pui ashil ani kumsang khazakwa somsari pakwa jun ni somni palia chuan kumsom palia upa Brenda Jet ile Sandra Collie kumsom pathoma upa chu Reno Nevada Waso County Fair Charlie ni hian ti derin anwana chuan shwain lekha Interstate 80 muna tarkwala poisa hlo turin athlem lut le ta a Charlie ni chuan anwan chu khal in Reno marchak lama pan puya apasal Geralt chuan an pahni a apong swal vel lai chu motor dar thalanga tang chuan athir zewa ti chuan Charlie ni chuan mun fian rial tak Humboldt sink mun a chuan avan khal lai chu tidingin darkar engmoza chu meiche pahni te chu meichiat mi patna aman lui pui vele ta thunga chu mi hnuwa apasal Geralt chuan van sit noya tang chuan swadur la chuakin Sandra Collie ichu korte tuyom lo na hmuna hnuk chuakin aluwa awahluma an thlan tur zawdewa alai hnu chuan Brenda Jet ti po chu thatvele in an pani chuan sarwak ve in a phumta ani hemi chungchang hi Charlie ni hian sangkha zakwa somriat pahni a in puan na atanga hriat chhuwa ani chawa ama zong kha chuan tleirol pahni te hi an ina tanga tlan bo anga ngai an ni a an ruang phum na hi an mungal mai lawa kumsom ni liam nu sangkha zakwa somkwa pakwa a chau mu chuani in an ma ni ngei ani ti an zir chian nuwa nem nge ani ta ani kumsang kha zakwa somriat April ni somni pali zinga chuan Geralt chuan anu pui Charlie ni chu thoturati in meichia amamo thu shila anwan chuan tlan kwalin Stacy N Redicanile current shipment twixi kumsom pasari ve upa chu lekha buzor na dora tanga an chuak lai chu Charlie ni chuan an motor chuang ve tura somin van hnunga an lu chuan Geralt chuan .357 Magnum pistol chuan lautin ngalin Geralt chuan an thom hno phel turati in anu pui Charlie ni chu motor khal tur chuan ati ngal boka Geralt chuan an pahni a du to ka apong swal hnu chuan Charlie ni chu mun fian rial taklam pan turin ati a an thlen chuan tubole swadur la in ngochung lam pan chuan kalpuin amal mala shwain athata an thlan tur chu lain thuk lo taka chuan phumatuma hemi tum hian anu pui Charlie ni po chu a phum fel ma chuan ain luitir kherbok Charlie ni chuan an la che ti apasala shil chuan Geralt chuan an thi ve to ti pa chuan avura aphum fel ta ani kumsang kha zakwa somria jun ni ruka Linda Teresa Quillery kumsom ni pakhata upa chu Port Orford Oregon muna chuan motor alo changa annu pa chuan an motora chuang tura an som hnu chuan lom takin an vana chuan aluta a heti lai hian Linda hian thalimi naw pa in rai puar lai ani Geralt chuan
a .357 Magnum pistol chuan vaule in adu to ka anga nu chuan thlan thuk lo te alai na thata a phum le ta a linda hi June ni som ni a police station a chung ten about thu an report atanga ni nuwa arwang hi mu chua ani a German khwal zinin thlan pon loi taka phum chu mu chuakin akut chu phuar ani ba ka alua wang ni in medical examiner chuan akale hnar le ashoka leikai amu atangin anung chunga phum ani ti amu chuak bok kumsang ka zakwa somriat kumtho July ni som pasari a chuan kumsom thum pakata upa Virginia Mocheli chu motor park na West Sacramento mun atanga rugbo ani le a an rugbo na mun bul loka hian bartender na thokin Geralta le Charlie ni po voi tam tak intur alo peto chin Geralta hian apong swal nuwa arek hlum le a arwang hi dila pain thlathum nuwa mu chwa ani a anre hlum na shrui po angonga alo la in ve awang hian medical examiner chuan re hlumathi ani ti anem heta police te hian serial killer an kol ti ringma se rinhlel tur an la shelo kumsang khazakwa somriat November ni khata chuan Craig Miller a kumsom ni pahnia upa le anupui hwal Mary Elizabeth Sawyeri kumsom ni pakhata upa te chu fraternity party an kal holam chu Geralta chuan a .25 Beretta pistol chuan tinin an motora chuan luturin abawa mun fian rial lampan chuan Charlie ni chuan phur chuakin apasala Geralta chuan Craig Miller chu chuak tura ati hnuwa alua chuan Mary Betty mu lai chuan a pistol chuan akapa atlung hnuwa chuan alua voihni dang akap non le a ti chuan arwang hi Best Lake California a an pai hnuwa anupui Charlie ni chu an chen na in lampan tur chuan atile a an in an thlen hnu chuan Mary Betty chu Geralta chuan bedroom a shwailu tin adu token apong swala chu mi hnuwa chuan Mary Betty chu motora phur chuak le in Geralta chuan anupui Charlie ni chu Placer County California lampan tur chuan ati a ahmun an thlen chuan Mary Beth Sawyeri chu chuak tura ati hnu chuan alua voithum akapa an ho san le ta ani Craig Miller le Mary Elizabeth Sawyeri te an kidnap lai khan Miller chian ten lo mu in an motor number chu an lo chin chi a police ne na report ngalin police te chuan chui ngalin chu motor nei tu chu Charlie Adel Gallegos ani ti sha in November ni som pasari sang khazakwa somriata Western Union Office Charlie ni anu le paten poisa an thon lam tura an kalchu an manta ani kota hian atira chuan mi ru bole thana an pha fai veka ma se anuwa Charlie ni ukil chuan rorel tu te minin apasal twal thana zong puanga ama an shemna ti tlem saturin an in rem ta a police te hian evidence an nei tok lo shima Charlie ni in puan na atang hian thiam lo chantir anita ani ti chuan sang khazakwa somriat pathum Zun tha chuan Craig Miller le anupui hwal Mary Elizabeth Sawyeri thana Geralta chu thiam lo chantir ni in thitura achung thu California arel anita a anupui ero an inrem na angin kumsom paruk le thariat tang tura shem anibok ti chuan zun sang khazakwa somriat pali a Geralta chu current tweak sile Stacy Radicani te atha wangin Nevada a thitura shem anile a ma se sang khazakwa somkwa pasari a dam chung tang tura shem ani tazo kani zela atan lain cancer wangin aboralta ani anupui Charlie Adel Gallegos ro chu atan hun mangzawin July sang khazakwa somkwa pasari a chwa zalen ani a apasal victim te zinga dam kho chua ka insoin victim dang te po
chan chua atum ve thu a interview na a soi bok